tuna kanum lai hi Falkland View ania kan hriat thei dan tur chuan manzan lok powa mi pain hmeichhia kutan thakna lai hmun tak kha ania khu a thlanga khu kan hmuangin kawrvar ha mi pakhat a awma khu helaya lo hmu tawh tu ten an sawi danin nichin chuan tuna kanum lai vela hian a tei kuala tichuan a chhuk thla a khulai khuan tichuan a tola tichuan a lum thla leh thin an ti voi hnih vel chu lum thla tawh an ti a hmel kan en khu chuan a rui hmel lutuk lowa a mai ro chu rui lo top chu ni se khulai khun a lum tlangam dawn lo hrim a oi khop me khulai khu helai video kan lak ang a hian a oi dei me a karin dan chuan dam doi rui ani ka ringa helai Falkland le thuam pui zema bok kong junction lai taka hian a pia dewa hian dam doi an vor le to a hei thu nei tu te pon lo hria se izin khan kan kowa aron chho tu lawa zuk po donila tunai awan doina te atam sia kan na po chia du lo dewa khatlang shoi tu te hriat tir mai chi ni ngem a chan chu alum thlak zel chuan khu a thui tu kulai khu van doina lian tham jok te po thleng theya ti khuana tola alum thla an ti hei kanan video kan ang capture china atlinga pumpa khu tianga han om ngot mai chu amoi lo khop me hei kan bula hian thalai ke ni no pangjok te pon an thira tuna kon khu alum ka sia alum thale to so na ti panom ve ai so don ti ku chu chu gang chu chu chinang